Sengnet thiltute chibai ule, vawiinah hian Sengnet lamin hei inleng duhawm tak mai kan nei a, Jailer Rosanga leh Jailer Rinchhana te unau helai hmunah hian kan sawmna te ngai pawimawhin an rawn kal a, kan lawm hle mai a, an chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Chuan vawiinah hian hei inkawmna hun tha tak mai kan han nei thei tur hi kan lawm em em mai a, thlirtu mipuite pawn kan inkawmna a bul changa tawp thleng a, min lo thlir sak turin ka han sawm hmasa cheu a ni. Rosanga ti ila RS a ti tawp mai ang aw, RS a ti unau chibai ule. A hmasa berin i pian leh murna te, tin i nu leh pa hming te kha min lo hrilh hmasa phawt la. Kei hi Tuidam khua Mamit District ah khuanin ka piangin ka sei lian a, chuanin ka nu leh ka pa hi ka pa hi Laleng Liana late a ni a, chuanin ka nu hi Malsawm Dawng Liani a ni a, tunah hianin ka nu hoin kan unau mipa panga Kan awm ho a, ka pa hian nikum May ni 13 khan ropuina min kaisan a, chuanin tunah hianin Tuidam khuaah kan la cheng mek a ni ka nu hoin. Aw, a nih tak chu. I pa chu a zia lo hle mai, han tun hun te hi han hmu ve se chuanin a lawm ve dawn ropui sia, mahse tunah chuan van atangin hlim takin a lo thlir turah ngai ang. Chuan hei i zai thiam em em mai si a, zai lamah hian han chhun tur tha deuh te hi i nei ni miah lo maw? Han sawi hrim hrim te inchhungkaw lamah zai tui te an awm em? Zai thiam te. Chutianga han zai hetah mi hriat khawpa han zai thiam han tih tur chu kan awm lo a kan chhungkuaah hian ka nu ka nu hi A naupan laiin keini chuan kan hre pha lo hrim hrim a, a naupan lai hianin hei Salvation Army kan ni a, tah hianin an naupan lai YP hetiang angah te hian zai an lo chhuak ve thin tiin an sawi aw ka hriat dan nih chu. Chuan a nih leh nangmah hi engtik atangin nge zai hi i lo tui ve reng a, engtik atangin i zai chan? Zai hi a kum leh ka kum tak kha chu ka zuk hre chiang chiah thei tawh lo a, amaherawhchu ka naupan laiin YP kan nih laiin Sunday School kan kal laiin kan kohhran bikah khanin YP Idol khan thlang a, tah khanin vanithlak takin pakhatna ka ni a, chutichuanin ta tang khan pangngai taka kha kha ka platform neih. Chuan tikhan ka rawn zai chho tun thlengin. A nih chuanin zai lamah hian chumi YP lo te chu enge han intihsiakna emaw zai kher loah pawh eng emaw han tih chhoh te i nei ve hrim hrim em nangmah hian? Nei e, ka ti ve dem dum tawh maw? Mahse Pathianin a hun a la ti lo niang a tikhan mi hriatah hian kan la invawrh chho lem lo a. Khawthlang Lelteah hianin Eng erawh tin ti teh ang, a first ah chuanin college kan kal laiin college kan mahni keimahni college chhung bikah khanin inzaisiak ah khan pakhatna ka nia. Chuanin Khawthlang Lelte kan ti leh a, tah chuanin Mami district bik intihsiakna ah khanin top ten ah ka tla a, a chu theihnghilh vang tho a nia. Chuanin. Mizo Idol an hnung berah khan tah khanin elimination round ah ka tla chung deuh chu a ni mai i kei pangai deuh a intihsiakna ka tel chuanin aw. Chuan college lam ah te enge sulhnu eng emaw te i nei mial lo maw? Nia college kan kal lai khanin ka lut rei lo a i nakinah kan la sawi tho tur a ngai ila. Ka luh chhung khanin college mister ah khan second runner up kha ka la a, chuanin tikhanin ka kan chelh chho ve ngar ngar a, ka inti sek ve nasa rap. Ka inti sek tir leh tawp che mawle. Chuanin chu leh cultural club lamah hian chheih lam te hi ka tui em em avang hianin Mizo lam Tiang velah ka inhmang ve nasa theih chin chin ah college tan tiin theih tawp ka chhuah ve thin. Ani chu college ka rap rei lo i tia tunah khan chuan zirna chu i tawp nge nia i la chhunzawm dawn nge nia i chhunzawm leh tawh zawk han sawi fiah lawh lawh teh. Umm nia college hi fourth semester thleng ka kal a family problem avangin khan kan chawl a umm. Tunah hianin chuti chuan kan khaw lamah ka awm ta char char a, ka chawlh atang khan ka pa an boral chho nen tikhan. Tikhan kan khaw kan khaw lamah ka awm char char a. Aa zirna hi chhunzawm leh a tir kha chuan ka tum a, amaherawh chu tunah hianin chhunzawm leh dawn pawh ni ila a buaithlak ve deuh tawh a, hei chhungkaw lam nen ngaihtuah tur a lo tam ve tak em avangin leh rilru te lo chawl rei ve ta deuh a, a chhunzawm chiah hi chu ka tum tawh rih lo tunah hi chuan. A nih chuan zirna i chhunzawm tawh loh chuan eng nge hmachhawp te i nei em? Umm hei ah in hre vek anga Pathianin tun dinhmunin min hruai thleng a, ih ka inring hman lo a keipawh a ka lawm hle mai a, hemi hi Pathianin a he hun hi hmang tangkai turin min duh niin ka hria a, ih tah chuanin kan chhungkaw tan tiin sumdawnna lam line hi ka tum tlat a, tunah hianin a theih chin chin ah zai lamah ka kal anga a bak hi chu ka nu te ho nen atang kawpin sumdawnna lam te khawih chho ve kan tum. Ani sumdawn nei te chuan eng lampang nge in rilruk deuh a ni zawt chik deuh ila. Sumdawnna hi ngaw rawh e kha chu maw tian i kan pa sange ka u hian a sawi fiah thiam zawng ka ring. Tihian ka sawi a nia hei i lo hre tawh sa tho anga ama chanchin an sawina social media dangah chuan Tuidam lamah te pawh lu mehna dawr te a siam ta. Kha kha tuidam lama han tih chhunzawm zel kha tunah zai lama an lut chho nen a rem chiah tawh lo mai thei a. Chuvang chuanin tun kum, tuna hei kum a ral mai dawn a, ngaihtuahna khan seng chho anga dawr luah tur te kan hmuh chuanin lu mehna dawr te pawh changtlung zawkin ama pualin maw khatiang ang khanin tih chhoh kan tum anga a zai thulh chuang si lovin a zai mawp mawp bawk anga. Ni business ti khanin a theih ang angin a ran bawk ang a. Chutiang ang chuanin keini mihring lam chuan ngaihtuahna kan han siampui a, amah pawn a duh a. Amaherawh chu engtin nge tun anga dawr luah tur te avanga thil reng reng a lo awlsam lutuk lo thin nen tihhlawhtlin theih ngei chu kan inbeisai a, a tum pawh kan la tum tunah hrih chuan. A nih leh lo lume na dawr chu Aizawlah nge Tuidam lamah tho hawn in tum chu? Aw Aizawlah, Aizawlah kan tum. A nih chuan RS Lume chu khawi atanga i lo thiam nge, tu hnenah nge i zir tih te khan sawi teh. Hei hi min zawt fo mai a, mahse chhanna mumal tak hi ka la pe lo a. Lume hi tu hnen atang mahin ka zir lo a, kan ti nge kan tleirawl chhuai tunah te pawh kan la englo chuang lo a, kan tleirawl chhuah tak tak lai chho khanin thiante Lu helai a hmul chhe che atang kha ka tan a ni. Tihian thianten lo leng a, bak che hian a rawn thu hi chu ka lo cheh sak nghal ringawt zel mai a. Tichuanin tikhanin hei kan khuaah chuan dil a awm ta. Dil chen dawnah te hianin bak che leh darthlalang samkhuih kan keng a tikhan dil kamah ka inmet sawk sawk a. Chuanin tikhan kan zuang thla nghal mai thin a tikhan kha kha ka inzir chhoh dan leh chuanin ih Tlemin hei hun an lo kal a, YouTube lamah hian a tam ta em em a, eng nge eng inzirna tur tha deuh deuh mai. Tiang chuan YouTube lam atang te leh tiang chuan ani mai ka rawn inzir chhoh dan chu a hran pah taka training va lak ang kha tiang kha ka nei lem lo. Pianpui thiamna a nih deuh ber mai chu tiraw. Chuan ani leh hei icon ah te i hmel kan lo hmu a. Icon ah khan eng ti tih a lo tel ve ringawt nge i nih dan te icon a i zin kawng ang te kha han sawi la thui deuh hlek pawn a pawi lo kha mi chhung mi ho kha. Hei hi sawi tur hi tam khawp mai maw a nuih sa thlak bawk sia a then lai hi umm tiang an ti nge umm icon an ti dawn tih Social media hrang hrang ka hriat khan tungkum chu tel ve leh teng ka tia, thenkhat te hi chuan in tel tawh suh, competition hian i tel si thui tak i thleng ngai lo hi min tia, amaherawh chu heta ka awm hma chu ka tel dawn kha ka rilru khan awm ve tlat a, chuanin ih khan theih ang engkim buatsaih a, audition round kha video in kan in lak atin mahni in Ka kan han submit khan nia tu Mizoram pui chuan a tam zawkin an hre lo ang. Chumi video record ka tih lai pawh chu ka nuih hi chu khawp mai a. Ka room ah hian ka ti ngat ngat a ni. Kan in kha Assam type in a ni bawk sia. A dik thei thlawt lo a, a hnungah khan thosi len leh parda kha lo lang zel a. Ka han ti thin a, chuanin ka thiannu te inah hianin ka han chho mawi a ni hi building in an nei vang hian. Aw hi mawi duh deuh zawin ka hria ka ti. Ka han chho a, An lo awm deuh thap mai bawk sia. Tikhan lo ngawi lawk ro aw. Kan zai lawk ang i ka ti tikhan bangah khan camera ka fit a tikhan kan zai mawp mawp a chuanin tikhan kan submit a a nuihza thlak khawp mai a i ka zai chhung zawng khan lo ngawi ve thap mai an ni pawh kha maw chuanin i tikhanin kan han submit a Pathian zarah audition round kha kan han pal tlang leh hlauh mai a mi zali leh tih chuang kha kan han pal tlang a tichuanin Second round kha Aizawlah LPS office ah khan neih tur kha a ni a. Khatah khanin hna vangin hnathawh ka kan hnathawh vang khanin kan buai si a. Practice na hun kha ka nei thei ta reng reng lo mai a. Midang thenkhat ho an tih tak tawh sia. Theih tawpin an practice a tikhanin an chawl tawp tawp a ni. Kei kha hun kha ka nei ve thei ta lo a, ka mang a ang khawp mai a. Hei ka u te, ka nu te bulah phei chuanin ka inhnuk dawk mai ang ka ti tawp a ni. In lan lo, in lan tawh lo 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 mai ang ka ti a. Tichuanin amah chu ka nu te, ka chhungten a han ti ve hrim hrim rawh, i lo tlang hlauh mai thei sin an an tia beiseina sang tak keimah khan min neihpui a. Tichuanin kha ka guitarist kha min lo hria kha ka cousin, kan cousin a nia tho ina i Kan rawn chho mai a, kan rawn chho te chu sumo kha kan chang tawh si lo. Umm kan thiante Aizawl a sikul kal two wheeler a rawn haw chho tur hnungah khan kan rawn bet chho a ni. Tlai khaw hnuah hianin tichuanin Ah, pakhat kan scooty chuanna phei kha chu a lo fit tawk chiah loh nen khan tikhan kawng a chhiat deuh leh ka chuan chhuk zel a kan nawr leh thin a. Muang chang tawh. A hu a hu pawi phai em? Tiang vel atang tiang tiang chuan kan rawn chho a. Helai kan rawn thlen hnu pawh khanin duangin kan la practice thei hlei thei ta miah lo mai a, ah kan tla nih pawn min hre ve reng tur a ni. Ti khan la fiam thu deuh khan kan la kal a nih chu kan guitarist nen khan chuanin LPS office kan tih zan turah pawh khan kan garage ah te kan lo zai vak vak a ti khanin amaherawh chu kan han ti chho kha ah Pathianin a ropui zia in hmuh tir a. Khanin ka inrin hmain sankhat thil thu lek ah khanin Mizoram mipuite hriatah min han dah chhuak a, ka lawm tak zet a, ka inring hman lo a. Tichuanin khat atang che khanin keimah khan chona thar kha min rawn siam ta a. Chuanin ka haw thla leh a kan khua ah phawtin chuanin tikhan khu lamah ka thiante ho I music min tum sak tu te ho kha ka unau te vek an nia. Tichuanin tikhan theih tawpin in lamah khan an practice a. Tichuanin tikhan top 50 rawn hmachhawn tur khan tuidam atangin kan rawn chho ve leh a. Tichuanin kan duh hunah pawh khan kan rawn chho thei lo a. Nak naktuk zan hi tih ni se vawiin tlai angah kan rawn vawiinah kan rawn chho ta a. Khua chhe bawk nen khanin mahni tawkah kan bo buai ve vek bawk chi nen khan kan duhin ka rawn thleng chho hma thei lo a. Ka rawn thleng chho kha zanah ka khua sik ta tlat mai a khami zan pawh khan ka aw a chhuak thei ta reng reng lo mai a, jam room ah kan zu kal a, kan beidawng haw a ni, ka aw chhuak thei lo. Ka hmang ang lutuk a tah chuanin Ka beidawng leh a ni, keimah bikah chuan i i hnuk dawk leh meng u ti chuan kan mualpho dawn kan tia, mahse hei ka u hian in kan thlenin tawngtai ang ti thei awm lo, i Pathian hi kan hma Pathianin hma min hruaisak chuan kan ti thei ang a tia, chuanin khitah kan thlen inah kan room ah. Kan unau ho chuan inkaiin kan tawngtai a, Pathian kan au a. Tichuanin a tuk zing kan tho chu zana ka aw chhuak thei mi lo phui tlat mai leh ka khawsik kha Pathian zarah ka aw kha a rawn normal ta em em mai a. Tichuanin zingah umm i jam room kan ngaih lo ania nge i khuta kan tih dan thin ang khan room ah hian inti leh keuh keuh mai ang kan tia tikhanin kan thlen inah room te room ah inchungah guitar nen hian a ben theih theih a ben a ri thei lai lai khan lo beng ri a Tichuanin kan han ti chho a, tichuan tikhan Pathianin min han hlang kai leh a, tichuanin tikhan top ten kan han ti chho zel a, umm ka lawm engkimah hian hei sawi ka sawi thiam lo mai thei zawk a keimah hianin ka beisei phak bak hianin ih te Mizoram mipuiah Pathianin min lo ka hming min hriat tir a ti mai thei ang ka tawng tawngkam ka thiam lo a ka ti kha umm. Tichuan engtikhan hei tun dinhmun hi ka rawn kai chho a ni. Ani icon i nei changa, icon i tel atanga nangmah Pathian hnathawh tunah pawh khan ropui tak tak i rawn sawi ta khatiang ang chi te emaw testimony i neih ang te kha sawi belh tur i neih chuan han sawi belh leh la. Nia testimony hi ka nei ve a kan ti nge. A chhan chu englo ah Ka rawn chhoh ni, icon ti tura ka rawn chhoh ni te kan ngaihtuah let thin a, khawchhe karah tikhan mi lirthei hnungah kan rawn bet chho a, tikhanin ah kan han ka indap chawp ve tak tak a, amaherawh chu tikhanin kan han ti chho bek bek a Pathian rinchhanin kan han haw leh te kha pui hi ka ti lutuk a maw, khaw tin deuh maiah mi rawn hmuak a. Tikhan duhsakna thu nen, sum leh pai nen tikhan min lo hmuak a, ka lawm em em e. Kan khua ka thlen phei chuanin video ah te pawhin lo hmuak ka insum zo tawh lo. Khati khawp mai kan khaw mipuiina ih min lo chawi mawi kha ka lawm lutuk a, enge maw ka tih le ka ti ka ti hial a ni. Chuanin ka mittui hi tla zawih zawih mai a, ka nu ka hmuh veleh khan ka kuah nghal a, a ropui ka ti lutuk a. Tichuanin englo hei ih Pathian zara kan eh a hmasa berah program te khan la chho a tikhan ih Pune te kan zuk thleng thla tawh a, khang te kha ka ngaihtuah a, thlawhna ka ka chuan lai te khan ka vawikhat chuanna tak tak a nia ih bagha pawh hi ka la pe lo a ni titiang ih tichuanin thlawhna te khan an chuang ve ringawt te kha. Vansanga kan awm lai khan hla thu hi rawn lut a nih chu. I keimahni ti mai ang kan kohhran kan puithiam i Captain Si Vanlalhriatpuia kan CO hi hla phuah kha ka rilru a rawn lang chiang em em mai a. I enge nen ka tawn ngai loh nun hlimna min pe zawk si, ka phak ngai loh ram nuam min chuan kai tirin tih tih hla kha ka rilruin a rawn lang zawk mai a. Mi tam tak tan chuanin Gauhati, Kolkata, Pune te chu an zu len velna mai mai pawh lo ni maithei, amaherawh chu ka tan chuan kha kha khawvela ka thil thar ka la hmuh ngai miah loh. Pathian in min hmuh tir ka ti mai. A ropui lutuk a vansanga kan awm lai te khan ka kan hawi thla thin a, a tukverh bulah ka chuang a, eh tiang tak hi ni maw khawvel hi lo ropui ka ti a, tichuanin thlawhna ka chuang te khan mak hi ka ti em em mai a, ah khawlaiah road roller te kan khalh a keini te chuan road roller a chuan leh thlawhna chuan kha chu lo in ang lo ropui mai si a umm a in chak hlei ngawt ang in chak hlei lutuk Pathian in a ropui zia hi min hmuh tir chiang hle in ka hria a ka lawm ani tawp mai ni engkimah hianin a malsawm tlak a nun zel pawh ka duh a a malsawmna tam tak hi hmuh belh chhah ka duh bawk a ni. A nih chuan tuna i hla rawn sawi thlanna awm ber tih kha tiraw? Kha mi hla kha cha kha leh thuna chu min sak sak lawk la tiraw? Ngaithla zuai ila. E teh reng mai. Ka kalsan khawvel ro ai i hlu zawk. Ka tan hla nui chim le nei lovi. Ka phak ngai lo ram nuamin chuan kai tiri. Ka tawn ngai lo nun hlimna min pe zawk si. Aw, thlanna awm ber, thian tha ber, lal ropui ber. Inchhirna reng ka nei lo, awi hnung zui. Eng dang zawng aia thlan ngam i lo ni e. Aw Isu, ka thlang nawn zel fo vang che. A ngaihnawm hle mai testimony hlai sa nalh khawp mai. Arisa u i Rinchhana hi kan zawt ve leh thung anga hei Rinchhana hi vawiin pawh hian enge tinge lo chhut ve ngawt kha in ti mai thei a i Arisa nunah hian ani hian pawimawhna tam tak a neih vang ania kan han chhut tir ve na chhan chu Rinchhana hei i nau hi i veng deuh reng mai nge ni a lak lutuk a min an ruk bo i hlau nge ni i veng deuh reng nge a manager angin i awm deuh tawp nge tih lai kha mi han hrilhfiah ve hrim hrim turin kan ngen duh che a ni. E nia icon an tih diah khanin top 50 atangin tiraw top 50 atang khanin ka pui chho ve tan ta e a tirah pawh khanin boruak fuh chiang lo maw tih atanga boruak an san khan kan chhung khat hnai te chuanin manager ang a mamawh ni hi an tia kei chu ka nui zak khawp mai a keimahni Kan hun tawn tawh ah leh keimahni boruak hrim hrim a manager tih tawngkam kha ka nui hi a zak khawp mai a, amaherawh chu chumi hma kan han sawi duh chu kan unau hrim hrim hi kum 20 leh 76 chho vel atang khan Aizawl ah hian in kan luah dun char char tawh a ni. Hei unau ah pawh awm dun awm dun nasa bik ang kha kan ni ta, thingtlang atangin Aizawl lamah sul kan lut a, Chaltlang ah te Dinthar ah te Ka nana te tikhanin kan unauin a theih ang angin kan awm dun ve a, khum khat intawmin tikhanin kan awm dun a, hei thian dang hi ngai lutuk lo khawp hianin kan inkawm thian ang chiin kan inkawm ve thin a, chutiang ang chu a ni a, chumi chu hei hetah a hma lama tan kan han sawi lang duh a, ih tichuanin icon a rawn tel chho kha kei pawh top 50 ah khanin tiang ang em em hi kan ngaihtuahna a thleng pha miah lo a. Chhungte atanga a thiante ho kha kan cousin te ho nen kha chuan a rawn chho tho a, amaherawhchu chhungte atanga duhmah tawiawmtu awm lo ringawt chu kan tia, kei ka lo hun ka lo insiam thei deuh ber bawk nen ka u sorkar hna thawk a nih avangin a duh hunah a chawl ngawt thei si lo a, chutiang ang kan nih vang chuanin keimah ka rawn tel chho pui ta chho ta, tichuanin hun ang chho zel kha boruak kha a sang ta telh telh ta a ni. I a tirah pawh ka insit khawp mai a, keimah pawh a chhan chu icon a ni a, zai lam a ni ta. Tah chuanin kei hi musician hei music engmah ka thiam lo a, zai ngai lo tawp ka ni bawk a. I ka nau tan kha chuanin ka tangkai dawn loh hian ka hria a ni. Puih theihna te a zai chungchangah te music chungchangah te puih theihna ka nei hianin ka inhre lo khawp mai a, tih theih ka nei lo hian ka inhria a. Mahse chumi khan nichin khan ka nau khan a sawi tawh a, i harsatna tam tak kan tawk a, amah hi Umm, khatiang anga boruak inthlak avanga buai an buai chho bawk nen khan eh a hriselna kawngah te tihian kan han tawngtai chho a, chuta ka rilru a awm ta chu eh ka nau hian thil tam tak a tawk chho dawn a, harsatna tam tak a tawk chho dawn a, hei keipawh ka la naupang a, ani phei chu kei ai a la naupang lehzual a, chutiang ang kan nih vang chuanin fuihtu a zai lama va puitu ni lo mai la, a nun kawnga va puitu ka nih theih kha chuanin Kei tih theih ka nei vein ka inhria a, a harsa khawp mai a harsat pawh. Chang chuanin eh khami zan ama sawi pawh khanin eh u ka zai lo mai dawn naktu zan chu a ti a, tikhan theih pa tawpin kan infuih a, kan tawngtai a, tikhanin Pathian ropui zia kan hmu a, hun tha tak kan hmang thei leh kha a ni a. Chutiang ang a nih avang chuanin eh music ka thiam lo a nih pawn zai zirtirna kawngah hianin tih theih ka nei lo a nih pawn E, ka nau hi ka tawngtai sak thei tih hi chu ka hre chiang lutuk a, chuvang chuanin tun thleng hianin a bulah ka la awm a, e, boruak awm chhung hi chu boruak a san lai chhung hi chu awm pawh ka duh a, umm tichuanin kan han sawi duh pakhat chu hei icon kha hriat ang khanin zan tin a ni, awl a awm miah lo a, hun hi a chep em em mai a, tah chuan hla pawh duh angin kan zir tha hman lo a, khatiang ang khanin hrisel pawh ngai khawp mai a, umm tah chuan. Kal dawn apiang hianin dar ruk velah hianin arena thleng phei turin kan kal thin a, eh chumi kan kal hma chuanin room ah hianin eh hei kan thlen in ten room hrang min pe a kan unau in min awm tir a, tah chuanin a ni a thu a kei ka ding a, a lu chungah kut kan nghat kut ka nghat a tikhanin kan tawngtai thin a ni. A chhan chu ka hre chiang em em a, eh Pathian thuah chuan kan hmu a, Pathian kut ding lam chu thil tih theihna nasa takin a ropui a ni tih hi Pathian thuah kan hmu a, chu chu ka rinchhan tlat thin a. E chuvang chuanin a theih chen chen chu ka nau Punia pawh a ni tho, boruak a sang em em a, e lehlamah chuanin min a ni lo zawngin sawisel te pawh kan dawng ang tih kan hlau. Amaherawh chu eng pawh ni sela kan te hotel ah kal hmain kan tawngtai thlap a, tikhan kan inhlan a, kan tawngtai tawh miau chuan thlamuang takin kan awm mai keini chu kan zai sual pawn thla kan thla muang a kan lawm mai a, tikhanin hun kan hmang thin a. Chu chu tun hun a thlen theihna chhanah pawh hianin kei ka tawngtai vang ni lovin Pathianin i Khami kan tawngtaina kan inhlan thlap thlapna thin te keimah chauh ka ni lo, mi tam takin min tawngtai pui a, kan thlenin te pawhin min tawngtai sak thin, keimahni pawh maw, keimah tawngtai chauh ni lo, kha tawngtaina kha tun hun kan thlen theih phah chhan hi niin ka hria a, a mawhpuh tur i pui ber niin ka hria tunah chuan maw, chuvang chuanin i ka nau hi kan han sawi duh chu tunah hian a boruak a sang em em a, mipuite zarah Zoram mipui, Zoram pawn thleng aniang chu i an zarah i boruak sang tak a awm a. I hengah hianin ani pawh hi a vawi khat, minute khat leka chhe vek thei a ni ve tho a ni. I eng nge niang, a nun kawng a dai fuh loh palh te, chutiang kawng hrang hrangah chuan amah leh amah pawh invaw chhe ve vek thei a nih vang hianin i tawngtaina hi a la pawimawh dawn chauh a. I Zoram mipuite leh i ram pawn keimahni min duhsaktu zawng zawng te I tawngtai puina hi kan mamawh dawn chauh tih hi kan han sawi tel lo lo ang e aw. Umm a ropui hle mai ni e. Tawngtaina thil tih theihna in hmu chiang hle mai a, in ring tlat bawk a. Chuvang chuanin Pathianin chul a tih hun takah in chanvo chu chhuh sakin in awm lo ka ti mai. I enge kan chanvo tura Pathianin a ruat chu a hun takah min pe a ni. Chuvang chuan nangni pawh in chanvo tura ruat chu a hun takah a rawn thlen tir a, amah in ring tlat bawk a, a ropui ka ti a ni. Chuanin ni e nangmah pawh hi han sawi Kai leh tai la, rawngbawlna lamah hian i tui viau niin an sawi a, eng nge ni i rawngbâwl te ni chhuak thin nasa thin tih vel te an sawi a, chungah chuan i nau hi a lo tangkai ve thin reng em hei tunah a tan hian in tangkai em em mai si a, i tan khan a lo tangkai ve tawh thin reng em tih te kha han sawi la. Aw aw e, tangkai khawp mai, hei Pathian zarah kei hi naupang te e ti lo hian a mak khawp mai a, rawngbawlna lamah hianin ka tui ka tui han ti mai la, Pathianin min koh vang a ni deuh ber a, Amaherawhchu a chang chuanin nuam tih vang ni miah lo a, huphurh tak huphurh tak chunga han chhuah chang te, paih lo tak chunga han chhuah chang te a awm thin a, chu chu a tam zawk a niang. I chung kawngah chuanin hei ka aw kan sawi anga i rawngbawlna a chang chuanin mimal anga han chhuah chang te pawh awm ve zeuh zeuh thin a, chuanin ka a tlangpuiah chuanin Captain Lalrinmawia te ka zui thin a, tichuanin tikhan midang dang te pawh ka zui thin a, crusade te. Tikhan in lamah te pawh niang chu. Tichuanin khaw lamah khuanin rawngbawlna khaw chhungah khuanin khua kan awm hi chuanin kan kalpui reng a, kan thian hauin mi inah te hei tawng mawi lo ni lo sela tlema nge niang zu zuar inah te pawh niang chu khatiangah te kan leng lut thin a, theih ang angin tiang chuan hun kan hmang thin a. Chungah chuanin ka nau pawh hi tah chuanin thu ka sawi dawn a, zanin chu min lo zai sak rawh. Tih ten ka sawm thin a, a sawi buai bik lem lo a ti khan chapal a buna rawn kal mai a, ih khatiang ang khanin min hnial lem lo va, ih a rawn kal mai zel a, nung takin a rawn sa thin a. Tichuanin vawikhat kan sawi duh deuh mai pakhata chu ih West Phai lengah khuanin Captain Rinmawia te ho nen crusade kan nei dawn a ni. Tah chuanin kei kha a tir atangin min rawn hrilh chiah lo a, tlema hmanhmawh thlak deuh a min rawn hrilh thut avang khanin an thlen tawh hnuah khan kei kal tur khan ka inbuatsaih ve leh chauh a. Tah chuanin I ka hman hei khua lo chhe bawk nen khan hetah serhmun road lam atangin kan kal dawn a, engtin nge aw nen ka kal ang ka tia ka nau hi min va dah mai rawh scooty ka ken lirthei ka ken chuanin Aizawl lamah kan tlang a ngai dawn si a dangah program dangah kan tlang leh ngai vang khan scooty ka rawn dah hman dawn si lo ka tia min han dah mai rawh ka tia chutah pawh chuan sawi buai miah loin tikhan ruah sur hnuaiah kan unauin kan chho ta khami pawh chumi pawh chuan In ani phei chu engmah thawmhnaw a keng lo a, kei chu dress ti khan thawmhnaw form te ka keng ta, ani chuan thawmhnaw pakhat mah a keng lo a, zanah la inkhawm ve paih ngem ka ti a, a inkhawm paih pawh ka ring chuang lo a, kan han inkhawm kha a hnung berah hian chapal nen hemi nge niang kan dress pangai tia kan awm tawp ang hian a rawn awm a, a rawn thu a, khang te khan mak ka ti khawp mai a, kei chu nila ka theih ka ring lo a, chapal nena biakin pangaia inkhawm kha hei salvation phei chu form nei kan nia tian a ni zuih mai ta. I khatiang anga thawmhnaw hak lai nena chapal nena rawn inkhawm tak mai kha i ka nau mahni sala ka chhuang em em a, khalaiah khanin tun hnuah pawh hianin i rawngbawlna hun remchang a awm chuanin kei pawn hruai zel ka duh a, aman a duh chuan i ama tan pawh i a tha ka hria, nun kawng hruaitu tha tak niin ka hria a, thlarau lamah hmasawn zelna. Chuvang chuanin rawngbawlna kawngah te pawh khatiang ang khanin i. Tunah chauh a ni lo, icon ah chauh a ni lo. Ih a harsa ah pawh, a harsa lo ah pawh, a nuam ah pawh, a hrehawm ah pawh ih min zui thin tih kha ka han tarlang duh a. Tichuanin pakhat kan sawi leh duh chu, tichuanin hun hrehawm tak tak karah khan min zui a ni. Mahse kei chuanin, ani chuanin, kei chuan khatiang anga khawvel thil anga ngaihtuah chuanin ruahsur hnuaiah te ka hruai thin a, ih Ani chuanin mahni lawkah te khanin Pune-ah min hruai ve leh thung a, kha tikhan a ropui ka ti a, ih eng nge niang thil ka inban leh thawk tawk a nih chu, kan kal dun zel ta tikhan a hrehawm a hrehawmah te a nuamah te pawh Pathian that zia hi kan hmu chauh, ih hei Lalpa tha tih hi kan tan chuanin a mawi a nih chu maw, ih a lawmawm kan ti aw. Unau inkawm ngeih leh rinna ah pawh chang dun tlat in nihna kha a ropui ka ti hle mai. Chuan a nih leh RS ih icon i tel hma hian lehkha i zir enge i zir tawh loh hnuh khan enge i thawh tak ni che kha lu meh kha chu i sawi tho a kha lo kha thawh dang te nei em nge lu meh ngar ngar. Nia kan rawn tlem kan sawi zau leh deuh ang maw nia tlem kan bek lawk ang aw ti mai ang kan englo lawk ang a college fourth semester ka kal lai khanin ka pa hi khanin an englo ta a chuanin kan bang a khanin ih Enge kan khaw lamah ka te kal awm a tichuanin airline cabin crew ah khanin training tur khan ka tling ve a ni vanneih thlak tak maiin tichuanin ka pa boral ka kar leh ah khan kar leh hi kan kal ni sela tun kar angah khan ka pa ka boral ta tah chuanin. A sawi hi nuam lo thin a, ka nu leh min min ko lut a chuan hei i lo zu kal lo mai rawh i hetah tui damah lo awm la i hnathawh tur chu awm mai ang a ti a, a tlaiah khan ti mai tawng mawi lo chuan a chat thla zui nghal mai bawk si a nen khan ka nu leh ka pa pa hi an awm a an an rilru hi buai ve khawp mai a. Chuanin chhungkua te tikhanin hun tlem an kal a, kan inrawn tlang a, kal lo mai rawh, i pa thusawi chu ring ang, i enge khu lamah te i zu kal i zu kal lui anga hun tha lo te leh i palh te awm takin kan inthiam lo lutuk ang an ti a, tikhan ka kal lo a, chuanin kan khaw lamah ka awm a, lu lu mehna dawr ka siam a, lian lo te mai. Chuanin tikhan kan ti chho tak tak a, chuanin ka pa hi PWD ah hianin SA nia, chuanin ka pa thawhpui te leh kan hotu te a ning chu min duhsak a, tihian ka va inhlawh ve a ni PWD ah hian, chuanin a chang leh ka pa i pa ang hian lo duty la a te an tia tikhan ka pa rank ang khan. A reng chu ka ka keimah chu ka eng nge nia ka nei miah lo amara chu min duty tir thin aw thawh thin ang kha tikhanin ka va duty ve thin a hnathawk te kan vil a tikhan a ti ang zawng zawng kha chu ka ti ve a ni mai ang chu chuanin road roller te hi ka khalh lawp lawp bawk a aw tiang vel chu nia balu balu phurh te hi tian an rawn tang suau suau a tikhan kan inbuaipui zat tleivar te hian kan inbuaipui a tiang vel chu a ni a aw hei PWD hian min khawngaih a a rem rem in thawh tir a chang leh tikhan pick up te ka khalh a tian diesel te kan la a khawl a mi tur maw JCB road roller te khan chuan road roller te ka khalh tel bawk a den chuan a rem rem ka thawk ka ni icon ka rawn tel hma chiah thleng khan ka la thawk char char road roller chu tlan chak har i ti awm thlawhna nen chuan ang lo nia chuan a nih leh hei tunah hian love song atangin kan lo hre ta che a inawpan te atanga love song sami nge i nih hrim hrim tin love song hi sak chhunzawm zel a Tarpui chhak i tum em tih ang te kha han sawi la rem chuan. Nia, tunah hian love song hi Mizoram mipui nen min hriatna chu a ni deuh mai a. Ama erawh chu kan ti teh ang, i competition ka rawn fight hma kha chuan za a sawmriat hi Pathian hla ka ka zai ka zai tlangpui za a sawmriat hi Pathian hla 20% vel chu love song chauh a ni ang. Ti khawp chuanin i ka zaina tam ber hi biakin te ni vang hianin i Pathian hla hi ka san nasa em em a, ka rawn zai dawn pawh khan hei kan in ka u te nen ka u pawh hian a ti tho a gospel nge i sak ang aw lengzem a tia. Tikhan amaherawhchu a rawng nge niang rawngbawlna zau zawk te nei thei turin Pathianin love song hi min sak tir niin ka hria. Love song hi ka kei chu ka tia hei Pathian Bible ah pawh ti mai ang tiang ang inngaihzawnna ang chi ti mai ang chi chu a tam a. Love song a va ni avanga hetah ni lo deuha kan lak kha chuanin a tha lo a ni. Amaherawhchu i Pathian thu deuh lak dawn chuan a theih tho. Le love song hi chu a a a thlen chin hi zau a kan ti nge. Hetah zu hmun sa hmunah pawh a leng vek love song chu. Amaherawhchu tah tak chuanin Pathian mi kan nihna hi lang se. Hi ka kan duh dan a nia ka u te leh ka u nen pawh. Chu Pathian pawn a duh dan niin ka hria a tun dinhmun min hruai thleng hi. I zu hmun sa hmunah pawh ka zuk zai ang. Amaherawh chu i khatiang kha khatah tak khanin Pathian mite eng nge eng nge kan danglam ngamna khalai tak kha min englo Pathianin a tu dinhmun min hruai thlen chhan pawh hi niin ka hria a. Ka tun hmanun chu a tawp ve tho. Siam that theih se siam that chak tam tak ka nei ve tho. Amaherawh chu ka tun hun leh ka ka hma hun hi lo awm tih ka hria. Chu chu ka tun hun leh ka hma hunah Pathian, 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 Pathian a nih chuan i Lalpa tan ka tih zel chuan hei hi hetah ka la thlen chhohpui thei ni tih kha i rawngbawlna tam tak ka la kalpui ve thei ni tih kha kan sawi nghal ni se tichuanin love song hianin tar thak ka tum lo a. Umm umm. Englo Ghost tunah pawh hianin kan program hi za kan program lak hi za a sawmli vel 50% pawh hi tui la kan sawi sual lo ang tawh hei hi gospel sakna hun a ni dawn a ti mai ang Pathian la gospel nen kan la kawp vek a thenkhat chuanin A va chawhpawlh e te pawh min ti maithei. Mahse, Pathian ka fak ve duh lawm. I nakinah phei chuanin ka concern ah te hianin Pathian hla hi ka la tel ang ti khawp chuanin i rilru kan siam chho ni. A chhan chu khang zawng zawng i program zawng zawng te min petu leh i min tihhlawhtlin tirtu Pathian fak a zai kha a pawina ka hre lo keimah chuan ka tih na nih chu. Pawina i hre lo mai ni lovin i chak zawk. Ka chak zawk. Nitin nichin ei sawi khan zu hmunah te pawh an lo sawm ang che u. Mahse zu hmuna an sawmna chhan tur chu chu love song an duh vang an ngaihthlak duh vang a nia. Mahse khami in va sak khan entir nan counselling ngai pawh lo awm se khatah khan in inring reng dawn tlat a. Khami tan khan in inpuahchah tihna a ni ta a. A ropui ka ti. Chuan a nih leh mahni khanin Mualpui Boys Home kha in zuk tlawh kha kan lo hria a, ka kha eng rilru pu in nge kha Mualpui Boys Home kha i zuk tlawh ve teh daih ni? Tin thil pek te kha in pe a, kha kha eng rilru pu nge tih kha kan hre chak a ni. Nia, Mualpui Boys Home kha hei a sawi duh lo em chu ka sawi dawn em? I thawk tawh kha e. Hei ka u hi tun hmain lo thawk tawh thin a. Chuanin enge nen ka u thawh hma kha chuan ti teh ang i ka rilruah a la lang lian lutuk ngai lo. Amaherawh chu helamah kei inluain ka awm a, Aizawlah ani pawh Aizawlah tho amaherawh chu Bawisawma tutor in a awm avangin in hrangah kan awm ta a nih chu. Tichuanin unau Aizawl khata awm chu intlawh pawh reng kha lo ngai ta a, khatah khanin ka kal ka kal ta mai a, ih kan dinhmun lo san zia hi tih te hi ka ngaihtuah ta a ni. Ih kan khawsak te chu keimahni te pawh kan background chu a pan ve lutuk. Ih kan ka pa boral hnu phei chuan tumah eizawng tum umal kan awm bik lo. Ka nu lah ni se ih in leh a rem rem a hnathawk kha a ni ve mai a. Tichuanin khang hun lai tang tawh khanin ka u thawh hun lai tang khanin ka kal ka kal ve ta mai a. Tuna kan dinhmun chhe em em a kan ngaih te hi maw a lo sang lutuk ka ti. Ka hmuh dan a nih chu keimah midang chuan eng angin nge an ngaih ang tih chu ka hre ve chuang lo a, amaherawh chu keimah chuanin thil tam tak chu ka zuk tih sak ve thei lo, amaherawh chu ho te te ti mai ang kei eng nge Thil ei tur ang chi te, uai uai lei te hi maw ka sawi tawh a, youtube channel ah chuan ka dah tawh tho a, eh Tawi te ka sawi a chuanin anni tan chuan uai uai te hi ei har lutuk. Keini chuan kan bawl a, kan chhum a, kan duh duh danin kan ti kual a, anni tan chuan uai uai te hi maw ei chak tak takin an ei chak thin. Ih chuvang chuanin ih ka rilruin a thawk lian em em mai a, ih ka u thawh lai pawn thil kan suk tah fo a ni. Thian ho ten kan zu kal a, ah video te pawh kan la nei maithei, kan zu kalna ang chi vel te pawh tun hnua ih lar tum avanga rawn ti ang khan thenkhat hian an sawi a, Amaherawh chu a ni lo a ni tih a kha ih ka rawn proof ka duh a, ih englo ka u thawh lai atang te a thawh tawh loh hnu thleng pawn kan zu kal fo a tihian ih thei ang angin a bak nge niang thingtlang lamah te khan awm avangin a rem lohna chin te kha chu awm ve thin tho a, chuanin tun hnuah khanin icon top top ten ah khan tawh top ten ah khanin ih. Pawisa ka la nei lo ni kha lai ka chu kan ti teh ang. A chhan chu kha lai hei a la eng lo ve ve deuh bawk nen pawisa kha kan la nei lo. Cheng zanga kan zuk pe a mahse a pawisa a pe lo in naupang tan chuan ka uina a sawi dan deuh in thil ei tur kha chu naupang tan chuan pawisa zanga tlawng ai chuan a hmuhnawm zawk a, a itawm zawk bawk a ni. Chuanin cheng zanga man thil hi kan lei a. Fruity te leh tiang vel kha kan zuk eng a kan zuk pe bawk a, chuanin khatianga eh kan rawn kal chho zel a, WhatsApp group lampanga kan eh min lo duhsak tu tena min thil pek a kha keipawn ka mamawh amaherawh chu kei ai mamawh an awm umm pe ang kan tia kan unau khan chuan khan kan hlan ta vek a, amaherawh chu maw a ropui zia chu. Youtube ah te pawh a then te pawh an rawn dah chhuak a, tih hi intih hmuh tha ka ti. Chhan chu midang tana malsawmna nih hi hrehawm i ti miah lo ang nang pawn. Kei pawn nuam ka ti a, ih ka engmah hi ka ui ngai lo. Chuanin mahse a let a let ropui chu hei bike te ka dawng, ka mang lamah ka hmu ngai lo hei hi. Hei hi Pathian malsawmna min pek let ka ti mai a, min duhsaktu te tho te khan min rawn pe leh a nih chu. WhatsApp group ah khanin tikhanin pawisa an rawn thawh khawm a, kha khan kan aiawhin ka pe, keimahina ka rilru ngawr ngawr a, keimahina ka zuk englo ka pe ni loin WhatsApp group a pawisa rawn thawh khawm tu zawng zawng te khan an pe, keimah ang ka zuk hlan. Tiang chuan ka ngai mai a keimah chuan tichuanin I tikhan hun an kal a, Pathian in a malsawmna min rawn pe leh a kan ti nge, khata mi rawn pe thu tho te khan bike tha tak mai mi rawn pe leh a, khan tun thleng in a malsawmna chhiar sen loh tak tak hi kan dawng mawlh mawlh a ni. E chuanin a tawp a hei nge niang kha tuna ka sawi bik angah chuanin ka rawn khaikhawmna ah chuanin tiang ang thil tha tih hi i Enge i intih hmuh teh ang u? A chhan chu ho lam mai maiah hianin sum hi kan hmang ve thei a nia. Ih i fang zau deuh ila keini ai mamawh hi an tam a ni tih a kha kan rawn tlang au sakin enge an tan kan ti teh ang ih kan rawn sawi sak a nih chu. Tun hnu a tun tunna rawn vei thar thut ni lovin tun hma chenga lo vei tawh i nihna insawi a ropui ka ti a, tin ni e tuna i sawi ang khan pawisa i haw lam mai mai a, then phei chuan ruih nan ten hmang a ni tiraw, ruih nan a hman ai chuan mamawh tute hnenah khan han pe se eh nge ni hlimna in an rui zawk ang khatiang kha awm ve thei. Ka lo sawi ve lawk aw, ka lo sawi lawk aw khalai khan khami kan tih tirh dawn khan stage ah kan puan tir tawp ang a, a chhan chu fans te thawhkhawm a ni a maw amah duhsak tu te thawhkhawm a ni a, keimahni thu a tir ngawt kha an zahawm kan tih avangin puan tir kher kha kan duh ta. I chuanin khami khan ka nu te tak ngial pawh kan hrilh lo, kan unau leh kan thlen in te nupa chiah an hria, tumah kan hrilh lo ta. I khalai khanin amah pawh hi ka hrilh a, a risa pawh a rilru eng nge niang Tuna khan a sawi a, ka hre ve chiah, a rilruin a ui angem le tih te ka ngaihtuah thin a. Tah chuan amah fuih nan hian hei ka sawi a, tun kum sipai pawl beihrual zir lai khan a awm a, i lo inziak a, ka hlawkpui khawp mai kei pawh. Ratan Tata pawh kha a hlawhtlin chhoh tan tirh khan i midangte kha tiang a tanpui tur khan an tia, tichuanin a tanpui a, tikhan amah kha a nuam a ti zawk daih a ni. Amah kha a nuam a ti a, tichuanin. Pakhat khanin a a hmel vel kha tikhan a khawih a, nakinah vanah nangmah hi ka lo hriat reng theih nan che a ti nih chu. Chu chu a ropui hi ka ti a, chu chu Kolas Serchhip kan kal thleng khanin kan la tawng chho zel a, Pathian zarah RS-a pawh a hlawhtlin chhohna chhan pawh Pathian vang tho. Keini khami kha thil kha thil tha a nia kan ti a, mahse khami vang ni lovin Pathianin a let tam takin mal a sawm niin ka hria a. Tun thleng hian kan program te pawh hi tunah hianin Christmas dawnah phei chuanin eng nge niang home hrang hrang program hi a tam lutuk ringawt. Chuanin kan kalna apiangah naupang thlengin an lo ngaihna a, kha kha malsawmna hi eng nge niang kan ina dah tur ni se a ling lo ang tih hi vawiin hian kan sawi duh a, kan lawm a, ih ka nau sawi ang khan intihhmuh chi thil tha hi chu min an ti tawh lawm tih chi a ni lo a, keini tih keini kan tih mak an min an ti teuh tawh a lang kher lo, an ti nasa lutuk a lang kher lo a ni mai, keiniin kan ti a social media ah a lo lang palh a ni mai a, kha kha a ni mai, mi dam takin an ti chuvang chuanin Helai zawhna hi chu tih zel hi a tha ka ti kei pawh. Fuh chiang teh hi an ti deuh reng mai a, khawiah pawh han kal ila. Tunah hi Senghan program a tam e ti a, kumin eng nge program lampang la sawm chi te in la ni em? La sawm duh chu tu tan che u han sawi la. E, nia program hi ka nau hian engmah hi a hre lo a, engmah hi a hre lo tih lah a mawi chiah lo maithei a. E, a tihianin eng nge maw chen hi kan inhrilh advance ve deuh ta kal lehna tur chawp hi chu amaherawhchu a zawng zawng hi chu a hre vek lo a, chhan chu amah a buai ve bawk nen. Ih keimah hian ka khawih ta, ih tunah hianin December thla thleng hi chu a ni ang chuan kan full tawh a, amaherawh chu Aizawl khawchhung chin ang tia han tlan zung zung thei ang chi hi chu kan la la ve keuh keuh ta, kan la zep ve thei ta, chuanin January hi kan la tan leh bawk a, February te pawh rawn hauh an awm tawh, chutiang ang chuanin a ni chho a, ih tun kum bikah chuanin Pathian zarah kalna tur chu Ih, kan ngah ve khawp mai. Hriselna pawh kan mamawh chung zawng zawng tih hlawhtling tur chuan. Umm, a nih chu. A ropui a lawmawm leh sawi tawh ang khanin Pathianin a hun takah a rawn hlang chhuak cheu a, a rawn chawi chhuak cheu a. Mahse Pathian in theihnghilh lova in hre reng te hi ropui ka ti a ni. Chuan kan inkawmna hi kan han duh tawk dawn tawh ang a, ih eng nge ni, ni e tunah pawh khanin nangmah duhsaktu te hnen atangin thil pek te i dawn thu te in sawi a, tin, Home champuina pawh nangmah duhsaktuten an rawn pek khawm atang chiin nangmah kal tlengin nangmah duhsaktuten an champui angah khan i sawi a, a ropui ka ti a. Chuvang chuanin eng emaw han sawi duh mipuite hnenah khan han sawi duh kha i neih ka ring tlat a, khate kha han sawina hun han nei la kan hun tawp dawn lamah hian. Ni e, hei vawiinah hun tha tak mai kan nei a, kan lawm hle mai a. Chuanin a hmasain tun hun hi Pathian vanga thleng ka ni a, Pathian chungah lawmthu awm sela. Tichuanin hei Aizawl ka rawn awm chhung zawnga i min buaipui char char tu an lirthei four wheel atanga two wheeler thleng mai a, tian min pe char char tu kan thlen in te i chutah ramhlun veng thar ah sawnin Pathuama leh Nuarpi kan awm tir chuan PRP ka pu thuam kan tia amaherawh chu tunah chuanin ka Pathuam ka Nuarpi kan ti tawh a a chhan chu fang tak tak hian min en a an lirthei te ui lovin min hman tir a kan lawm hle mai a eitur tha tha min pe a kan lawm tak zet a ni tih kha kan han sawi hmasa a tichuan ramhlun veng thar kan thlenna veng te NGO hrang hrang te min ngaihsak an lo leng lut deuh reng a chuanin icon chhung zawng te pawh khanin big screen ten min lo en a tikhanin ka lawm hle mai a chuanin kan tlang dung hachhek tlang dung leh Mami district huam chhung khaw awm zawng zawng ti mai ang tiang chuanin a zauh ka sawi kim theih ka ring a khaw awm zawng zawng te min lo support na zawng zawng ah khan lawmthu ka sawi a in nangmahni tawngtaina leh Mizoram mipui zawng zawng min duhsak tute tawngtaina avanga tun hun thleng ka ni tih hi min lo hriatsak turin kan rawn ngen leh cheu a tichuanin eng nge pawisa sum leh pai min petu zawng zawng te Icon chhung zawng leh tun hun thleng aniang chu thil pek leh sum leh pai anga min tanpui zawng tu zawng zawng te hnenah khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh va, tichuanin eng nge bike aw bike hei bike tha tak mai mawi tak mai min lei sak a ka lawm hle mai a hei ka hmang tangkai em em mai a ih Tunah hi chuanin a tel lo hi chuanin ka che chhuak thei meuh tawh lo a, tikhawp chuanin ka hmang tangkai a, ka lawm te hemi hemi atana hemi leina tur atana sum leh pai lo thawhtu zawng zawng te chungah khanin Pathian hmingin lawmthu ka sawi a, tichuanin. Min lo tawngtai puitu zawng zawng te chungah khanin lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a, min lo la tawngtai pui zel turin a a la tawp lova, i hma bak hi la tam em em mai a, a ko a ko hi sang tulh tulh zawk a ni kan ti teh ang, tah chuanin i mi tawngtai puina kha mamawh hle mai a, i taksa lam hriselna kawngah te pawh aniang chu min lo tawngtai pui zel turin kan rawn ngen cheu a tichuanin Umm hei Pathian rinchhanin kan kal dawn a, Pathian tel lo chuan kal dan kan thiam lo a, kan inrin hmain ti teh ang. Hetah Pathianin min han dah a ni a, a malsawmna tam tak min hmuh tir a, tichuanin Pathian rinchhanin kan han kal dawn ni a, amah rinchhan loh chuan kal dan pawh kan thiam chuang lo a, ih chuvang chuanin chungah te pawh chuanin kawng dik leh kawng tha mite tan mite kawng dik kawh hmuhtu Ni thei turin aw kan ti nge, mi lo tawngtai pui vek turin kan rawn ngen cheu a, a chhan chu tunlai kan che vel mi hian an lo ngaichang ve deuh thup tawh thin si a, chet sual palh te, dai pelh palh te hi a hlawm em em mai a, chuan chu mihring ve tho tleirawl kan ni a, chuvang chuanin mi enge sual laka kan tluk loh nan te min lo tawngtai pui zel turin A kan dil tak meuh meuh cheu ni e. Aw a tawp kan khar dawn tawh a, chumi hma chuan hla pakhat min sak sak lawk la ka duh a, nang nen chuan tih hla hi ka duh em em a, ka duhna chhan kan sawi ve hrim hrim ang a. Hei mihring inkarah hian love song a awm a, mihring leh mihring tana phuah maw khatia ang kha love song kha a awm thin. Mahse nang nen chuan tih hla hi chu Isua nen kan inkara kan love song a ni ka ti ve thin a ni. Ka duh em em a, he hla hi chu mut hmunah te ten ka ngaithla veng veng thin a. A chhan chu enge Isua tel lova kan awm theih loh zia te maw amah nen chuan khawi hmun pawh vanram a chan thu te he hla hian a rawn puang chhuak a. Hei enge mihringah pawh kan hmangaih ber te nen chuan khawi hmunah pawh ah enge ih hmun hreawm deuhah pawh a nuam ang an tih thin kha. Khatia ang chiah khanin ih thim a thim thim a nuam te an tih thin hi fiamthuin khatia ang deuh khanin Isua nen chuan khawi hmun pawh a nuam a, mahni chauh pawh hian awm ila, Isua a tel ve chuan kan mal chuang lo, mahni chauhin kan awm lo, amah nen kan awm a, a nuam a ni, khawi hmun pawh, eng hmun pawh vanram a chang a ni tih hi he hla hian a puan chhuah avang hian hei a ropui hi ka ti a, chuvang chuan he hla hi chu Isua nena kan inkar kan love song a ni, Isua ka hmangaihna ka puan chhuahna a ni hi ka ti ve thin a ni chu, chuvang chuan he hla hi ka duh em em, nang pawn i duh ka ring, i duh em? Duh lutuk. Chu chu i he hla hi a phuahtu chu in lo hre tawh em phei chu ka hre lo va, Doctor Zairemmawia nia Ebenezer Corps ah sawn ani hi a lawi nghe nghe a, i kan Salvation unaupa tho phuah a ni nghe nghe a, chuvang chuan he hla hi mi han sak sak la ka duh a ni. A thei te rawh. Kan sa dawn ni. Chuan thlirtu mipuite lawmthu kan sawi duh a, min lo thlir ve vang vang vangin chuan Rinchhana te unau RSA nen inchungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, hun tha min pek avangin chuanin in kal leh zelna turah pawh Lalpan malsawm cheuhin hruai zel tur cheuhin duhsakna kan hlan cheu a, kan lo chungchai pui reng ang cheu tih kha kan sawi duh bawk a ni e. Kan lawm lutuk e. Kan lawm lutuk e. Nang nen chuan khawi hmun ah pawh Nang nen chuan Engtiang pawhin Hrehawm ah pawh Rethei pawhin Nang nen chuan Vanram a chang thin. I hnena awm turin keimah hi min siam a, i hnena awm turin vak bo lo turin. I tel lo chuan engmah hian min ti tlei thei lo Ka famkim na Aw nang chauh hi ni. Aw Isu Aw i hnenah chauh Ka thla a muang a hahchawl thin. I tel lova lawmna tur zawng ruai hmu si lovin. I tel lova tlei thei lo min siam i chen nan chaw i tel lo chuan ka nun a kim thei lo. Mahse nang nen chuan aw vanram a chang thin. I hnena awm turin keimah hi min siam a. I hnena awm turin vak bo